houses. You can see them. Yeah. Hian ramhnuai kawng a ni hi hei hi chu tian hemi he kawngah han kan kal anga khutah lui pakhat a pawh leh a he kawng hian maw tak kan kal a ni a nuam e boruak a nuam bawk sia rilru te thaw veng han intih harh te hi a ngai a maw kha tawh in a han tawm reng te hian in awm ve a. Do you think that we can still go down there with the car? Ah, yes. Yes. It's okay. I'm quite sure we can go at least. Yep. This is leading us to a small road. Yep. And that's the small stream coming up from down up there, right? Yeah. Ti hian chhuk thla zel ila ke in kan kal a. I think we walk down this way and then it's possible. Ah, here's another orange farm. Lemons. Lemons, okay. You've got lemons okay. and oranges, both. Lemons and oranges. And the water. Tharuang ri har har mai. Smell this one. Ah. Let me have a look. Real lemon. Where is the lemon? Yeah. Umm. A rima tui lutuk hei. Maybe we follow this one, this route here. There's a small, a small white riblets or what, something like a stair, a stair. The stairs. Yeah, The ladder they the put ladder, here. yeah, the ladder they put here to go down. And then there's If an you, if almond we that want, is we can go down rotten. here. And you know what that is? Avocado. Avocado. This tree? Yeah. Ah. You're not gonna find it going on in some other places. So let me oh. let me go down. Okay. Don't find it anywhere here. It's very very strange. So this is avocado. Ah. -huh. We could see the fruits there. And some of them are good, big like this one. They're already ripe? No, you have to keep it in the place. Just show me like this. Ah, good. Okay. Slowly, slowly. Yeah, okay. I'm afraid we might get ourselves hurt, you know. That's why. Kan kawl hrawng dun ania tiang hian kan kal a maw. He par hi mawi lutuk. Fan zawng a kan kal thei ta lo. Sawlai lui saw va pawh kan tum mawle. He tingkung par hi eng par nge aw va mawi reuh e. Mawi lutuk. Heng ser ho hi serthlum a ni chiah lo va. Narangkha an tian mahni tawng Spanish tawng chuan ih serthlum tawng hi serthlum hi mandarina an ti bik a hei hi mandarina ni lova tui sawr chi a nia tihianin chhuatah a chhuatah hian a tla pheng phung mai a ni engtizia nge mawni an lawh loh ni. Serthlum. An sang thei khawp a khi engtin nge maw ka lawh phak ang aw em reuh leh nghal a umm tui dawn lutuk reuh a na lo zung zung ange. Mawi aw a hliamah pawh awm tho mai a. Lut dek dek teh ang lut dek dek maw. Hian tihian serthlum hi chu lei pawi ka lei ngai lo khaw thenawm huanah hianin lawh tur hi tam a umm kawng sirah hian an lo tar a a duh apiang tan a lawh theih tih hi an lo ziak a maw free hian tian lo thei kan lo zel thei mai a tih chi ang reng khian thenkhat hi chuan an phal lem lo va an phal na hmun hi a awm ve a tiang phal chiah thung lo hian kan kal thin a a nuam khawp mai serthlum kung te hi hmu ve phak vak vak hek lo hi maw Mizoramah pawh khan Aizawl ah kan han awm a. Thingtlangah kha cheuhin kan zin a, kan hmuh chhun te lah kum hnih khat te nia. Duh tawk phawt ang aw, bye bye. Oh, there's another cave. Look at that. Up there, yeah, there's another cave up there. Scenery hi mawi thei ania aw heng ramhnuai vek ania hei tlangah khita ni tawh a kan awmna hmun hi sang tawh a mahse a fai vung mai ni khawvel a ram leilung hi maw. Tihian a khat mawi tawkin car in min rawn tlan pel thin a car dangin chutawng pawh chuanin ih bawlhhlawh tih vel mahni ei na bang nawi kawr tih vel hnutchhiah a han paih mai hi a awm lo reng reng a ni. Khi ti lai hian cave a awm a maw helai hi hmanlaia primitive ho lo chenna hmun a nia helai hi tunah chuan sorkar in park ah a puang a sorkar in a humhalh a helai hmun hi trekking nan te leh thil dang dang tlawh tu ti hian a khat mawi tawkin a nei reng a ni. Castells de Castells tih khaw bula awm a ni a. Ti lai zawng zawng te cave lai vel hi. He hmun pawh hi vawi hnih vawi thum helai hmunah hian kan kal tawh a maw? Thlalak na chang hetianga video lo tih na chang hi ka lo hre lo va, ka lo la ngai lo va. Mahse tun tum chu khawnge ka tia kan la ve a nih hi. A reh a, tlangin a hual a helai hi valley ah kan awm mek a ni tun hi Castells de Castells tih bul khawpui. Heng hi olive thingkung an nia heng ho hi olive thing vek an ni a tunah hian hei boruak han inthlak chiah hian hnah te an rawn chawt tha leh vel tan dawn chiah a ni hnah te an rawn chawt tha ang a tichuan an rawn rah leh ang a August September October vel thla a seng hun a lo ti leh a tikhan olive olive huan phai a nih hi. Olive vek kan phun helai hi chu Olive thingkung hi chu a puitling hat lutuk a an ti ih a puitling nan hian kum eng emaw ni zah a ngai an ti tlat a ni kum sawmah pawh a puitling lo a kum sawm hnih heng ho heng olive ho pawh hi kum a kum eng zah nge century kum a ni tawng chu chutiang vel mi vel chu nih ka ring. Puitling har lutuk an tia.